Leting bulawa thlen chuan langoi lok te ming sai tur khan dik nei nei lo ti in a soi tlang nga la sui chuan he ki ma hian kala chak lo reng reng lo ti in chef Li Jiang chu a chaunon le ngat tunge kalem anga lo chang reng reng ti in leting mai khu na po chu a po thlak sak nga zata leting i ro chuan midang zong te ma a chuan he in elna hian I chak lo ka hlo wang chawa I lem chang ka ni hi ti in alom lo hle thunga chef Li Jiang po chuan mei cheno pangte in a chau tlata wang chuan hun tha pele in sui chuan a thiamna a hmu tir thei pha dona ei tura siam zo nuwa chef Li Jiang ane ei cha chuan tui ti hle ti a mela chuan a lang theya plate mi zong zong chu a ei zo ngal veka a chak lo zok ti po pom ngalin malam huna po in po na thatak an nei a be sei zui ngal bok Mr. Shen Zhao po chuan chef Li Jiang an a han fak le ta ka chuan tlanga ka ei tur siam tu kha ani tak tak angem le ti in lo ngai twa le to bok leting ero sui chunga alung oi lo le a ngei om takin a tong khum zui ngal bok ma se Shen Zhao lo lang ve chuan leting chu bana thelu tura ti in a hmu non du to lo thu chu a hril zui ngala sui po chu a hruai chhuak ngal sui chu Shen Zhao ina har chhuakin a che chhele ngal viawa anu shon hne na changa kol dongin apa hmu va turin a thlem chhuaka ava thlen chuan apa chu hmu tur lo om lo anu shon ten do tan lo shil reng hi alo ni anu shon fanu a u nau nu ni bok chuan kapa in shen chung ko fa pa upa zok nei tir che atum ti kalo sha a ma se inu khan nula anga omdan moi te kha azir tir ngai si lo che a keima zok hian nei mai ta ila ti in a shila ma se sui chuan kanu in min zir tir ngai lo ti mo mei fanu ve mai nia engthil thange azir tir vak che irin bi ka ti in a chang let ve thung kapa chu a thani mela kakal photange ti in anni nu fa chu akal san ngau dai Shen Zhao nu madam Shen chuan a birthday pualin a fa patan eitur in siam siak na aba sai dona a chak ber chu got of cookery contest sa antel ve thei dona ni sui po chuan lo she ve to a ming po chu a thelut ve ngal thwai bok Mr. Shen assistant chuan tlanga eitur siam tu kha ka chui zui zela inu birthday party lom na tura hian a inziak lut ve ani mel ti in a shela Mr. Shen po chuan mu theina hun tha a nei chu bo pela tum lo mel le a sui po party na hmuna chuan a kal ve ta bok anau po kha alo om ve bok anen mu phata changa in hnial ngalin anau jang si chuan security a kau hiala ma se Mr. Shen aron in rol thwai thung sui bula engi ron ti ve don ti ya zo chuan sui po chuan akal ve chan dik tak chu alo soi ve mai boka ma se jang si in tungei ni a thu nei ber anga I lo chong ti ya Mr. Shen zo chuan Shen Zhao po chuan a ming dik taka shil man che pa ma se sui chuan lo dang vatin Madam Shen birthday ni hi boina min thlen lowin lim changri lo mai ro ti in lo ngen ve thwaya jang si po chuan nangma ang thawa lak lo ikopem ni ti in ngei om takin anni chu alo chong khum ve zel boka Madam Shen alo lan ve po chuan sui te pani chu alo rel ngal zata ma se Madam Shen chu Shen Zhao chuan zai zirin engma soi lo turin alo shil thung in elna chu chan turin ati zui ta thunga jang si chuan phakar lo chwa in sui ei tur siama chuan tur chi khat chu a rukin alo da reng to hi alo ni in elna an chan nu po chuan a in rin tok mel hle a sui ve thung chuan tinge old lady khian min nuya min en reng le min sha mi ti ya Mr. Shen ava zo chuan Mr. Shen chuan email chati wangan yang ti in lo chang ve mai boka ei turan siam chan chia chu sui pon a ne so le to khop maya ma se a elpui pa chu jang si nen an lo in thural reng bok nen a chak lo zo ka chanan tum lo hle boka Madam Shen chuan sui thil siama ei cha chuan tui tingang mai ma se re lo te ya om dan dik lowin hol chunga om te chu an boi ta ngal sup pa Mr. Shen an sui chu engtin ngei om ve ti ya lo zo chuan sui chuan keima engma thok ve lo
ka master ne na ka te atangin ka zir to a nang po inat na wangin arim ishi theilo ni mela ati zia ti in lo changa a chin fel dan turan ngai to chuan sui chuan master in bek ti a pek kha a hre chuaka eng tur po ti dam thei kha bora ga chuan the thatin midang ho po chu an lo pa ngai chho ve chan ta viau ngayan ole no chuan sui chu tura shai tu wa an pu fur hloma ma se sui chuan an ei tur chu soilang du lawin a ei tur siam chu mangai na ne na a siam ani wanga an ei nuwa an mangai an ngai re lote an mu thei na tur khopa tuile dang dai ani thu wa soya madam shen po chuan a ei la ya anu lo mu to awang khan sui thu soi chu lo oi ve mai in ei tur thil ti thei hi a coloring ngai mi alo ti in sui ei tur siam chu number 1 ani ti in apang zui nga la shenja wan a zo ve thung chuan dot le ma tel thu chu alo soi ve thung jang si lo in rol ve ta ka chuan sui chuan thu dik chu mi zong ma a atilang ta zo ka jang si chauka a chewe live video chu tu emo in alo thon to ring hi alo ni sui in chef po chu a soi tel tak zela wang chuan madam shen chuan an pani chuan an no chuak zui ngal bok madam shen chu sui bula kal na in a fak cha ma a fa patan a du thu po chu a soi chuak nge a shen jaw nen chuan nu fatak tak an ni ti a hre chuak man che pa ma se shen no pang jok lo kalin anu chu aron shwai sang ta sham Mr. Shen po chuan sui in a ring hlel deuh to a sha ta wangin an ni na dik tak chu soi mai chu atuma ma se sui bok chuan Mr. Shen hnuai na thok chin anga angai thu a soi le ta ka wang chuan Shen jaw po anui top to Shen jaw naw po chu a u zok anga lemron chang chhun zom ve satin Mr. Shen chu a hnuai na thok ani thu chu a shila sui po chuan lo hre thiam ve thwai bok party zo no chuan sui chuan wine chu thei tu yemoti in a in chewa azia po adang nga le shenja mui po chu a se sak nok mai Mr. Shen chuan a ina shwai hole tangi nge a zinga an tho chuan sui chuan zan lam thil thleng chu angai twa chuak ve ve ka ma se shilo ang dewin om tla thung shenja po chuan angai na ve hle to bok restaurant a chuan jang si le anu le pa te chu an chola an fanu chuan tummu mal tak anei thung sui ei tur siama chuan chuk chulem da in complain an siam ta cha boka sui vakal ve chuan an ni ho chu mu in apa nen po anin mu ve ta makan ti dun viau na in anu shon te chuan an mani a hwa ta wanga an ei tura chuk chu da ang chuan alo hek ta soka apa po chuan inu rei u naw nu an la ni renga an chunga tiang hian itidu amwa ti in a hau zoi ve a sui chuan ke po ifanu ve tho kanya mana chang to in min ngai thawe ngai lo ka thiam lo ni me alawa min dem zok char chin ti in apa chu an khum ve boka anin hial nu chuan apa chuan an chung komen bara changin apai chuak ta hial bok Shenjao chu aron inrol ve po chuan jangsi chuan lo soi tel ve zelin sui nin anin kop thu te chu apa ashila apa chuan shen chung ko fa pa I nei don ka ti ani lom ni ti in sui chunga a thin rim hle a ma se sui chuan Shenjao chu ka pasal ani to ti in alo chang ve tla thung sui in chu tianga a soi ve le chuan jangsi chuan shen fa palaka chance ka nei ve ni mo ti in apa chu ama nei tir zok turin alo ngen ve chula ma se Mr. Shenjao chuan shen chung kwa a itel ve the in ringem ni alo ti ve bok shen chung kwa in zungbun hlu tak ro bi kan nei chu Shenjao chuan phorin jangsi chuan makati kher mai engtin nge shen chung ko zungbun hi nei thei ti ya Mr. Shen anzo chuan a assistant chuan alo beng hoi sok ve thung sui ro chuan Shenjao lem chan chu kal thuya ti to hle a jangsi po chuan Mr. Shenan a mel voi khat ma alalan lawa a lemi lo chang ve la mo ti in Shenjao thu soi chu a oi lo mel kher mai sui po chuan a hre chuak mai don ti in tlan chhia ta rota khat ni thum ti a tan chhia ta tum chu Shenjao po anui top
kho puilal pa tia an soi chin mi hau sa ton to pali te chu lo kalin shen jao chu za takin chi bayan ron bu ka sui sui chuan lem chang tura a roi te bokemo alo la ti le pe ka an ni ho ma a chuan shen jao chuan sui sui chu in nei puya asoma sui sui po chuan lo o ve mai jang si chu Africa rama factory an thok turin atir bau dai bok sui sui chuan mi hau sa tak tak pathum te chu zanja ka che tang cheu ti in a soma an ni ho po chuan shen jao la ka lawin thlasung takin an lo o ve mai bok sui suin a thu thuwa Mr. Shen atir kwal vel chu midang chuan makan lo ti in an lawin thlasung zok hiala ma se shen jao chu sui sui mu lo lama thu nei takin alang le loi bok si sui sui ei tur siam an ei chuan tuyan ti hlom ngang maya shen jao wan kal to tura ati po chuan an ma zona an plate cheu chu an la tel vek an chwa vek nu chuan sui sui chuan got of cookery tan thei to pa chwa tur thu a shila ma se a man ra tur chu khovela thilwang tak tak an ni hloma wangin alungai hle ma se Mr. Shen chuan alo chin chia reng thung anau te ho zong tura a shil chuan an hu phur hmel hlom ngang maya ma se Shen jao thuan hial ngam lo wangin an kuta an da thei sham sui sui kal kunga akal lai chuan zui rutu nein a hlau thong hle a mu lo lama a hmain ron hup thuta mun pakhata an shwai ngal leting le a chian nu kha an lo ni a got of cookery ya atel thei lo nan an lo ru bo hi alo ni Mr. Shen beng po athleng le ngal thwaya zong turin a chuak ngal leting chuan mi papahni kuta chuan da in akal sana chumi te chuan sui sui chu an ngai mel hle a ma se thil poyan ti ma chuan Mr. Shen te chuan an va thlen chila kuthlakin sui sui po chu engtin ma lo hlau rei lo te ya alo har thwaya Mr. Shen po chuan angai twa zia ti lan nan alo fop ngal thor inti siak na nei tura sui sui chu va thleng ve manin ava in lan chuan leting te chuan makan lo ti hle a chef Li Jiang i ro sui sui ron in lan ta chu alo thawai thung endik tu te in me sha tirna an nei chuan sui sui lam changan om lo hle a pakhat chu leting in atham lung oi to le in po thata kan ni a pakhat le thungi ro chu leting in sui sui lema chan la ya an endik tu sui sui asiam thiam lo ti em tu kha ani thung asiam na tur man ro an en chuan sui sui chuan anei thalo hle a amang ang man viau ma se Mr. Shen shui shui te kha lo thleng manin ama a chuan an ron da nur mai midang ho po chuan an thil la khom chu khovela thilwang tak tak ani wangin makan lo ti hlom hle a sui sui chuan a siam chan ngal mul mula mi mit po ala hle sui sui na siam zo chuan Master Li chuan endik ma sa a tuya ti hmel ngang mai ma se leting lam changa ni to wangin sui sui ei tur siam chu midangin an ei chin ve theilo nan a bol chop chuan ati bolui ta zoka in nu dok ngal mai turin an ti ta sup supa chef Li Jiang chuan a thlop lo hle thunga anin nya lai chuan Shen jao lo lu chuan chance dang a pek thu churon soi lang in midang chuan an en ngal chap sui sui chuan lo pan hnai vata Shen jao thu nei mel taka arun chong ta ka chuan sui sui po chuan ani na tak tak chu a sha thiam chhauta a alung oi lo man viawa ma se Mr. Shen chuan ama angai to wang zok ti a soi chuan tlemin azia le ta deuh zoka inti siak na ani angin iti tur chu ti zok mai ro ti in lung oi lo takin alet san le asiam na man ro anei thatak lawa chuan a master ngai to chuak pa in anei angjong chuan a siam le a leting po chuan i chak thei chuang lawang alo la ti fan bok sui sui ei turan endik lai chuan Master Li chuan tui lo ti in mak thum chawa pe a ei tur chu a chak zui ngal Mr. Shen an ei ve thungi ro chuan sadness rice ne nain ang cha ti a she ve ngal chata goddess zirlai kha ini chiang lu tuk ti in zot ngal thora sui sui ro chuan ka thei ngi le chep to zoka ti in lo chuan lam ve no a Mr. Shen chuan World Championship lo tura chuan Master Li chu atel to lo ka be sei ti in sui sui ei tur chu mark som a pe ve thunga
en dik tu nung berin a e ve po chuan na men lawin a tui zia a rawn sawi hluaia leting chu a lung oi lo ngang mai leting le master li chu phakar taka in elna an che tawang le mi an buma thamna an hman awangin police in an hruai chhuak ngal thuaia Mr. Shen chuan sui chu lawman pakhat na a hlana mipui ho chuan infop turin an lo au ve chul boka anni pahnih chu lai setin anin en reng thung a top ta